Kan nun i hlan ang u. Ziaktu Sangte Ronald. Marka bungriat chang 38 riat. Mi in a nun aiah enge a pek thei ang? Tu pawh tunlai chhuan uire leh thil tihsual hmangte zinga keimah leh ka thu zahpui apiang mihring fapa hian vantirhkoh thianghlimte nena a pa ropuina a inthuama a lo kal hunah chuan chu mi chu a rawn zahpui ve thung ang, a ti a. Pathian hian kan thil neih leh tih te hi a mamawh miah lo, a duh chu chhandama kan awm hi a ni. Chumi tur chuan mi chak lo leh sual, hmelma kan nih lai khan sual bawi ata min tlan chhuak turin a fapa mal neih chhun chu kan tan a rawn hlan a nih kha. A fapa min pek chu ringa a thihna leh thawh lehna hmanga nun thar min pek tawh kan lo nunpui chu a duh a ni. Kan nun Pathian tana kan hlan aia hlu hi tih theih hmasa kan nei lo. Pathian fapa kan lo rinna a a thlarau thianghlim kan chhunga awm zarah atan kan lo thawkin thil tha kan lo ti thei tawh a ni. A hma kha chuan felna reng reng kan nei tawh lo va, kan felna anga kan lo ngaih zawng zawng pawh silhfen bawlhhlawh mai teh khin sak kan lo ni thin. Mahse, tunah chuan kan Lalpa Krista Isua zarah rah kan chhuah thei ve tawh a ni si a. Pathian duh lo zawng sual nena inthurual tur hi kan ni tawh lo. Lal Isua thisen chuan kan sual zawng zawng a tleng fai tawh si a. Lal Isua thisen lo chu sual tleng fai thei a awm loh avangin Pathian chuan ui phal lovin a fapa mal chu kan ai thi turin misualte kutah a rawn hlan ta zawk a. Ani chuan mi zawng zawng sual phurin Kraws-ah a lo thihpui tawh a ni. Krista rinna a sual nei lo nun hi Lalpa duh chu a ni. Keini intithianghlim thei kan awm lo. Mahse, sual leh bawlhhlawhna reng reng nei lo kan Lalpa Isua Krista a awmte chu Pathianin thianghlimah min lo ruat tawh zawk a ni si a. Krista thianghlimna chu amah ringtute thianghlimna a lo ni tawh. Kan tih rual loh rinna a kan lo chang mai hi a ropui a ni. Hei hi a ni khawvel mite hriat thiam loh, chhui chhuah rual loh thlarauva kan lo hriat fiah si chu. A ropuina hmu turin Lalpa ah intulut ang u. He nun thar min pek hi rinna a lo changin Lalpa tan kan nun i hlan ve ang u. Hre lo ten an lo hriat a, ring lo ten an lo rinna turin kan eng chu mi mit hmuhah lo eng chhuak tawh rawh se. Pathian chuan hmangaih leh duhsak bik a neih loh angin keini tak ngial pawhin kan lo hriat a phal chuan midangten nun an lo neih theih nan zam lovin i kal ang u. Setana bawl ata awm lovin in cho tawna in it sik tawnin i inngaihlu suh ang u. Krista thihna leh thawhlehna, rinna a tawmpuitu kan nihna nun chhuahpui ngam lova sual biru nun emaw a langsar chu kan nun atana kan thlang a nih zawk chuan engkim hrefai vektu leh hmu vektu hmaa hailana kan awm hunah kan zahna hian chatuan a daih tawh dawn si a. Mi min fakna leh chawimawina te zawng lovin Pathian a ruka engkim hmuh a hre vektu tan kan nun i hlan tawp zawk ang u. Lalpan a hriat chuan a tawk em em a ni. Korinth khat bung 60 chang 34 leh 14. Inveng ula, rinna ah chuan ding nghet ula, intihuai ula, chak takin awm rawh u. In tih apiang chu hmangaiha tih ni vek rawh se. Lalpan malsawm cheu rawh se.